Tawngtai lawk anga chuan kan ti dawn e aw. Hallelujah Lalpa ropuina kan hlan che a. Lalpa i enabling grace chu ka lo dawng a ni zan hian khawngaih takin Lalpa kan boruak hian nangmah i rawn take charge loh chuan tih ngaihna awm lo ka tan chuan Thlarau Thianghlimin thu rawn sawi ang che. Kan lawm tak zat a ni hriatthiam theihna min pe ang che. Hallelujah Amen Lalpa ti ung le. Speaker kal tlangin thu rawn sawi ang che. Hriatthiam theihna min pe ang che. Min tibuai thei ka do dal e. Isua hmingin Amen. Eh, i thut pah khan pathum vel chi bai la. Zain chu i chhe lo khawp mai. I awmna tur a awm ti la. Hmm. I awmna tur a awm vangin ani ang ti la. Alright. Ka subject hi mix anga em sabi mix mix anga em little bit more okay ka subject hi zan ka subject chu waiting on the Lord ania lalpa nga hemi lalpa nga chungchang hi hre tawh thin zawng ban pharang I'm waiting on the Lord tih tawngkam hi Lalpa ka nghak a ni tih tawngkam hi aw chuan ban phar zing han tunge hrethiam lo ti la phar thawk kher lo ila maw a awmzia hi kan hriatthiam lo ka ring a hei Lalpa nghak tih chu engmah ti lo a awm feng feng rilru hi a lang mai thei mahse ni chiah lo deuh a ka rawn sawi dan style hi chu a dang deuh lek dawn a waiting on the Lord Lalpa nghah Lalpa nghah tih hi dawn a ni aw Hei YouTube ah hian in ti lang vek mai sia ka inthlahrung ang reng a, YouTube a lang tur hian ka uluk ve deuh thin a tlem hian mahse dah fiamthu nen maw zalen nen inkap nen zawng zawng mahse pawi lo tur a ngai la le hei ah naktuk chiah awm tawh a camp hma hian theih tawp khan mi lo insawm hram hram ila aw thiante hmelma te Tiang zawng zawng kha chuan chhungte thiante aw hmelma te pawh chuan in in hmelma tawh lo a inkhawm ho chuan ah thiante in chhuak vek mai ang tih kha le Isai bung 40 chang 20 pakua atang hian a ni ta ah zai hian sermon pahnih ka rawn combine dawn a ah hlau lo ula rei dawn lo va i chu hemi zawh ah program special ka lo ko ve tawp a duh piang tan maw i tawngtai rei deuh hlek in stretch duh kha maw thlarau in stretch nizana kan zir kha enge kha Growth tiraw, chhan reh reh chu stretching a ni. Stretching hi nuam lo tiraw, stretching hi chu na a ni. Mahse stretch lo chuan chhan theih lo a ni tiraw. Kha a ni ta. So Isaiah 40:29 chhiar ang aw. Chau hnenah chuan thil tih theihna pe thin a, chakna reng nei lo chu a ti zak thin a. Lal tleirawl meuh te pawn pawh an chavin an hah ang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna an siam tha leh ang a, a van tha em. Mupui angin thlaiin an thlawk chho vang a, ha lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Nizan subject neiin mil dawn riau ka hria, nizanah senior hri kan sawi a, a tha ngawt mai tiraw. So English in chhiar ve lawk ang, come on, Isaiah 20, uh, 40, 29, come on. He gives power to the weak and to those who have no might, he increases what? Strength. If you think you have no might, good news is God increases your strength, okay? And next one. Even the youth shall faint and be weary. Ngoro, just hold it. Thalai tleirawl te meuh te pawh an chawang tleirawl hi chuan fit ani maw Englai pawn an che thei a, chu chawhngei ni pawn basketball va inkhel an tum a, kan camp ah te khan te khan an fit tawp a ni. Mahse an ni meuh an chauh pawn maw a chauh hun a thleng ang a, chhiar ang and and the young man shall utterly fall tiraw an la thlu ang but khatiang zawng zawng ni lo enge le chhiar ang but those who wait on the Lord shall renew their strength ropui thin tiraw shall renew their strength chhiar ang they shall mount up with wings like eagles mupui angin an thlawk anga chuan they shall run and not be weary tleirawl pawh an chau tawh hnua tlan chunga chau lo tur chu tute nge Lalpa nghak tu avan the hallelujah and then They shall walk and, come on, and not faint. Maw hei hi Pathian thu thiam a ni. Leh chu chu Lalpa nghaktute chuan tleirawl fit cheng tawng chauh hunah pawh chau lo a min siam theitu Pathian hi a awm tlat mai a ni. Hallelujah. Hei he subject hi sawi ka tum miah lo va maw? He subject hi chu ti tawp mai ang kan ministry type lutuk a. Hriam hei full time ministry a kal infuih nan a tha lutuk a maw? Mahse ka hrelo Pathian ka rawn khan hei sawi turin min ting kan hria nizanah kan tawngtai a, hei tawrhna lampang sawi ka tum a ni zai ni maw? Tawrhna lampang hei Mizo chuan tawrhna hi kan lawm tawp a, chanchin tha reh reh tawrhna tel lo chuan a kim lo in kan ngaithla mahse i tawrhna lam sawi ka tum deuh mahse Ka tawngtai khan hei hi lang tlat mai chu hriam, hei hi sawi turin min ting ka hria, kan ngaihtuah kan ngaihtuah khan a inmil dawn riauin ka hria maw? Chu chu tlemin a dang deuh a, Bible verse atang Bible enta ka sermon tam tak hi maw Pathian zarah ka sermon zinga tam zawk hi chu Bible a ka hmuh hma ka va tawn ang a ning ka hria. In hre em em? Bible a ka hmu phawt a ka tawng ka ti dawn nge ka tawng phawt a Bible a ka hmu tiang chi kha a ni thei kan experience a ah Hei kan lo try hei we tried and tested in rem and it worked ang kha in hre te em kan sermon chu kan lo ti chhin tawh a this works hei hei hi a dik ngei a ni tih kan lo hriat ang kha maw a lo ni tlangpui thin ni aw le hallelujah ne en ang aw tleirawl meuh te pawh an chavin an hang i bula mi kha melh pahin tleirawl meuh te pawh han ti lawk teh le aw tleirawl meuh te pawh kha hei pastor kha in melh maw Tleirawl meuh te pawh an chau in a hang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghak chu te erawh chu an chakna an siam tha leng a, a van lawmawm em. Mupui angin thlain an thlawk chho vang. Nizanah chu ka sawi kha senior hri kan lo sawi a, thlarau puitling ni lo thlarau senior an awm thei tih kha maw? I enge thlarau puitling ni miah lo thlarau si ve tawp an awm thei zia kan lo zir a. Mahse khang kha ani khatiang ni kha i miling kan hria ni le. Chau min chu tute nge? Who are the weak? Chau chu the weak maw? Tute nge a rawn sawi le? Chau te chakna reng nei lo, those who have no might, pui tawp chau chakna nei miah lo tan good news a ni. Hallelujah! Kei chu ka ka zui zo ve lo. Eh en rawh en rawh good news i tan. Aw a dawt leh tleirawl meuh te pawh fit teng tawng thin pawh kha An la chau dawn a, chuan tlangval te pawh an tlung a, the young man they'll become weary ti. Mahse Lalpa nghah chu kan chak dawn tih a ni. En ang aw, point thum. First sermon first part aw, phawt number one. Lalpa nghah chu thil tih theihna dawnna a ni. Chhiar rual ang. Lalpa nghah chu thil tih theihna dawnna a ni. Aw, tuna sawi ang khan. So if you wait for the Lord, if you are waiting on the Lord, you will receive power. Hallelujah. Engmawi dawn ang? Thil tih theihna, you will receive power. Aw, chakna kan dawng dawn tihna a ni. Hallelujah. I bula mi khan chakna mamawh hmel em? Eng erawh tian tiang. Ka bula mi hian chakna mamawh chiang ti zawng ban phar ang. Tawk e, tawk e. Hei YouTube ah in post chu ni hrin sia tlem in ka inthlahrung ve deuh. Kan fiamthu zawng zawng em maw? Aw le. Means you'll receive power maw? Holy Ghost power, thlarau thil thil tih theihna in dawng ang in nghah chuan tha lutuk. Chu chu nia tak tak camp ah practical in kan hmang chhuak dawn ni tunah hian maw? Kan ti ti a ni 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 chinah nge ni zan nge ka hre tawh lo kan inbia a helai mite nen lockdown khan pandemic khan min lo vaw chau ve a ni helai pawh hi tiraw keini pawh min vi chau dik tak chuan kan ministry pawh ngai kan lo awh lo tak tak kum hnih chhung kha maw min vaw chau ve lutuk rawng chu kan bawl reng tho ang ṭiam khawvel pumpui ah hian thlarau chauhna pandemic hi a awm tel a khang zawng zawng tang khan a timely hle a ni hallelujah. Oh, chakna ti ngawle. And number two, if you wait on the wait on the Lord, this will happen. Number two, chakna nei sa ti tharna ti ngawle. Yes, renewal of the strength which you already have. Oh, the strength strength which you already possess. Kha kha in nei sa kha aron ti chak don chani. Hallelujah. Mm. A kei chu ka chak lo vak hlei nem chu tiangin power ka mamawh lo ni lo. I nei sa pawh aron ti pung don ani. Kan hre em em? Aw, Bible ah hian the Bible compares us to three kind three kinds of animals. Ransa ti mai ang sanga birds aw tiang khan i min compare ani Bible hian maw hmasa ber chu we are compared to sheep beram nena tehkhin kan ni. Eng nen maw? Engvang nge beram hi mawl tawp a an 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 mawl tak tak. Engmah an hre lo, a hma mi kha khama tlan liam chuan an vaiin an tlan liam ve ni mai. Aw tak tak, Turkey ramah khan, Turkey or somewhere I don't know, uh, in lo hmu tawh em ka hre lo a, khama beram pakhat hi a tlan thla maw, a vaiin an zui a, 750 vel kha. Chuan, mahse fortunately the 300 that first hit the floor maw, hit the ground, they, they, they acted as cushions. Chuvang chuan kha cushion an tang a, chuan. The rest were spared in hria tha lutuk an thi lo pha ni. Mahse khatiang kha nia beram chu helam an kal chuan chhan hre lam kal ve tawp. Mizo min sawi chhan a mawn le ka ti a. Tak tak a chhan hre lam ti ve tawp hetian maw a dik lo tih pawh hre reng mai la. Vawi kha chu beram hi An eng lohna hmun ka en tawh lo. Hei fence, fencing hi awm thin a maw? A fencing khan remove a maw? A kawngkhar awmna zawnah tho khan hetia kal tlang mai tur an va kal vek a tihian an vaiin an zawn a tia pen mai tur kha ania. Tiang vel kha ania beram chu. Aw beram ti khan we are compared to sheep number one, number two we are compared to fish. Sangha nena khaikhen kan ni tawh. Sangha chunga tinge man an har tu ka hre tawh bik lo le. Hmanlai Kristian chu cross an nei lo a, inhrianga kha nge sangha ten cross sign an siam thin ka hriam. Aw Christians are compared to sheep. Le number 3 ah chuan we are compared to tuna kan zir kha Isaiah 40 ah khan eng eng sang nge rawn sawi le? Come on. Yes. Engah nge min sawi we are compared to third one? Eagle. Aw mupui tiang le. Yes, we are compared to eagles. Mupui hi a mawi zia hin hriam tiang hin hmu ngai em? Hmu ngai ang tiraw tlai chuan a mawi zia khi khi Lalpa nghak tu te erawh chuan an chakna an siam tha leh anga mupui angin mupui angin thlaiin an thlawk chho anga ha lovin an tlan anga chau lovin kein an kal ang an ti a ni mupui mupui tiang le Yes. So mupui property hi tlem en lawk ila maw? Why are we compared to eagles? But Bible hian min compare re re an awmze nei loin thu sawi ngai lova. Tiraw? Chuvang chuan enge mupui kha min han compare tak chhan kha kan en lawk a number one. So eagles fly very high 10,000 feet an an thlawk thei ni. Feet sing khat an thlawk thei. Sang tiraw? Pui asin aw. An sang bawk, an pui bawk, sang pui a ni. Alright, chuan si ten an an thlawk thei ni. Enge awmzia in hria em? Mupui opposite hi enge? Mupui opposite hi tlema mupui nena in mil lo lutuk eng niang? Chickens? Vami maw? Crows ami? Ai ni lo, birds zingah Chickens teraw a dik em? Tereuh te chicks maw tian an an ni chu ente ruah rawn su se when the storm comes the chickens will what chiap chiap an ti anga they'll head for shelter teraw tian an kun a khawiah man in bi ruang mahse mupui ve chu maw thlipui ruahpui rawn sur se e chhum chunga thlawk chho dei ni hallelujah awm an em le aw nang kha mupui anga compare i nia harsatna lo thlen khan e chiap chiap hian che vak vak loin thlawh khum daih rawh hallelujah thlawh khum thei ni i bula mi kha hrilh rawh le thlawh khum daih rawh ti rawh le aw Number 2 sang tak an cheng bawk ani eagles live on higher ground they live very they live up there khi tan cheng hallelujah van boruak an thaw kan hre ve mai maw Engmaw an thawk? Van boruak an thaw a ni. Dik tak chuan aw, heta awm theuh theuh, Kohhran khata lawi theuh theuh, Maryland Mizo theuh theuh pawh hi Pathian in connection a zirin kan thawk hi inang lo viau ang. Hallelujah. In hrethiam em? Aw, an chenna hi sang tawp mai ni. He khai, in hrethiam vek ang sawi tum chu tiraw? Khi lam boruak an hip, he lam hip ho hi chuan he lam ringawt enteh kan thlawh san chuan maw Andrew i harsatna tlang vel tiat hi supposing there is a problem a huge boulder in front of you but then what will happen if you fly high and you look down that big huge boulder looks like a small pebble tiraw in ti ve em i thlawh san chuan maw harsatna lungpui lian tawka lung te reuh te tiat lekin a lang a ni. Ni ve em? Thlawh san chuan engkim hi a ho vek. Hallelujah. Thlawh hniam chuan maw hemi te reuh te pawhin oi a harsa engte ka cross ang kal kual an ti kual vel. Mahse thlawh san chuan maw kan thlawh khan fu a fawm mai a ni. Hallelujah. Engamawni mang an nan tih buai in awm chuan lo hre ru thlawh san hret i mamawh. Aw chu ni. Number 3 they are very brave an huaisen em em. An eng maw? An huaisen tawp. Yes. Pathian hlauhna thlarau min pe lo, 2 Timothy 1:7. Enge min pek le? Love, power and sound mind, ngaihtuahna, hmangaihna, hlimna leh fel taka ngaihtuahna thlarau min pe a ni. Hlauhna thlarau min pe lo, kan huaisen khatianga siam kan ni. Mi tam tak chu mupui an ni lo. Mupui anga ko an nia, an mu ringawt a, an pui em em a. Aw, pui tak a ni, an muhil bawk a maw. Number 4, they are masters at hunting prey. An ei tur zawng chuan master tawp a ni. Hallelujah. Aw, Eagles ho chu kan ni tlat. Thlarau chaw helai ro lutuk lungngai suh ka ei tur chu ka zawng chat mai ang. In hre tiam em? Aw keini Eagles ho chu Virginia kan va camp ange. Hetah chicken so in hna lo thawk rawh se. Tha dawn lutuk. Hmm. Chuan aw de ente an eyesight hi tha bon top ani chu maw. Hla lutuk an zu hmu a, an ei turin zu man chat thiam tiang hi. Tha sin aw. Thlarau chaw leh chaw lo in hre hrang chat tlat. Number 5, they are very faithful for life maw. Dam chhungin mak lutuk chu an partner hi thi ta se an inthat thin te an ti mahni leh mahni chu ka la hriat dan ania maw. Midang kawp san ta se suicide an ti thin te an ti. Mahse chutiang chuan ti ve kher lo tur ania. An rinawm tihna mai a ni hallelujah. Hetah ka incommit tawh a, hmun dang ka kal dawn lo hallelujah. Kohhranah ka incommit a, khawvelin min pawt thei lo tih rilru hi Khatiang hian mupui zia a ni. Hallelujah! Aw, i duh leh midang bulah hian i duh leh kei chu tian ti rawh maw, kei chu ka incommit tawh ka nghing dawn lo tih tur. I duh leh kal phar rawh ka rawn zui dawn lo che. Joyce Meyer style khan maw, vanram lama i rawn kal duh lo chuan hremhmun lam ka rawn pan dawn, ka rawn kalpui bik dawn lo che ti rawh a ti. Hallelujah! Aw, number 6 they can see very far, hla tak hmuh theihna vision nei. Hallelujah! Arnote chuan a hma bik an hmu thei lo. An hma chauh chiap chiap nan buai em em mahse mupui chuan vision e hetia kan tih hi tawk lo ngawr hetian an ti ala maw chutiang chuan tian an nakkinah kan society daina tha dawn lutuk tiin hmu thei hallelujah an man em le an ta tuna maw thalai camp in lo agree mai te hi a mupui thlak ka ti a tak tak lo ngaw kan rel dah nan leu ti vel hian imo thil pakhat ka hring chu leadership ah hian hlawhtlinna thleng tur chuan i nunah flexible angai ni tak tak Ka hmu chiang tawp. Mi in her danglam thei lo hi maw an hlawhtling thei lo engah mah. In hre te mai hei hei chu tak tak ania. Company lian reng reng in adjust duh lo hi maw an hlawhtling rei thei miah lo. A hma chuan phone ringawt ah pawh leadership ah kan zir nasa. A hma chuan khawvela phone number one khan Nokia ania hriam connecting people. Mahse iPhone a rawn chhuak a Android an hmang ve duh lo hriam Samsung angin an tla thla vang vang. In hre te mai em? Khawvel thil ah pawh nia maw? Tak tak. Aw. Number 7, they are majestic, an ropui tak ani. Hallelujah! Mi tam tak chu mupui angin kan thlawk sang si lova, kan ro a, kan pui bawk ani. A dawt leh chuan an chak nan, hei, an chak nan siam thar leh thei. Engtin maw an tih theih? Hei in, hei vang ber hi nia Eagles nen min compare nasan. In hre tiam em? A van lawmawm em en teh tak tak tunah hian maw Maryland ah chau kan awm em? Chauh kan awm chuan Lalpa hian solution min pe. In hre tiam em? Restoration mamawh kan awm em? If you need restoration, if you feel you are not as strong as you used to be spiritually, there is a solution. Enge le? What's the solution? Waiting on the Lord. Lalpa nghah hi ni. Hallelujah! E tun season hi zir nen kan lo deal nasa tawngtai na Lalpa tun tum kan program hi 2016 leh 17 combine ain hlawk rawh se kan ti. Kan hre tiam em? Enteh rawn tel hram hram ru, work ka kal angai, lungngai chu work chu i kal angai reng dawn a chatuanin maw? Tak tak hun rawn spare rawh, hallelujah! In hre em em, chawlh min pe thei lo ti em bang daih rawh, a dang ai thawk dawn nia. Kei pawh hna ka ban nasan chu 2005 hei Doctor Sangpui te nen hian ortho ah kan thawk thin a, ni pawh hi ru lama thawk thin a, pawt ṭian ṭeng ṭhen ru. Tiang khan ru lamah kan thawk ho thin a, mahse Ruh lamah kha chuan kan boss khan chawlh lak a phal a, rawngbâwl tur khan. Medicine ah khan chawlh chhunga chawlh khan phal ta si lo, thla khat chuang ka kal a ngai sia, ka bang tawp. Ka van inchhir lo chiang em, Hallelujah. Awi a rem lo lawm, rem lo deuh rilru mai mai ti rem ta che rem lo le. Inhre em maw? Circumstances hnuaiah hian kan chunga thil thleng hnuai an len reng lo tur, thil thleng hi siam tur kan hrethiam em? Hallelujah. Kan man em? Ka boss te an phal lo te. Thlarau hmangin i nun kha take charge an ti kha hian kan ei vak lo thil dang kan sawi vat teng tak tak ania an phal lo va phal lo le bang dela hmun dangah thawk dela ka ti tak tak ni chu thlarau lampangah hi chuan engmah hian min rek bet tur hi ni lo tawp mai ni in hrethiam ka sawi chu ka nai ka bansana i chu department medicine ah maw mi lo hrethiam ula a awm lo a thla khat thla khat leave lak kha chu maw A awm lo a, chuvang reng chuan ka bang ta, ka inchhir lo khawp mai vawiin thlengin. Hallelujah. Aw, a ka ui te tunge enkawl ang aw, thenawm pa lo enkawl tir lawk la kha cheng za pe la. Aw hei tah hian chei tur i dah lawk teuh angai pe mai dawn lawm. Kan chhuan lam hi a ho thei em ei. Ai, kan hlawkna tur a ni tlat a ka sawi hi maw? Hallelujah! Awle, kan hrethiam ka sawi chu. Mupui anga tehkhin kan ni, we are compared to eagles. Mupui anga thla thlawk sang, hmun sang taka nung tura ko kan ni. Hallelujah! Hetiang hi kan nih dan a ni, mahse hetiang ang hian Mi tam takin awmzia pawh an hre lo. Mupui anga sawi awm chu sawi loh ka tih chu pui takin an mu ni ka tih kha ma. Pui taka mu ti lawk ang. Aw, enge chhan in hre em? What's the reason? The reason is this. A chhan chu Lalpa nghah lai tak hi kan lo tih loh thin vang a ni. Kan hrethiam this is missing. We are missing on the waiting on the Lord part. Hallelujah. In man em le? Andrew, kan vai hian chickens ni chickens ang deuh kan nia. Mahse engemawni kan apply chuan mupui angin kan kan chhuak thei. Hre em? Chu engemawni chu enge? Waiting on the Lord. Hallelujah. Lalpa nghah hi ni. Hei tun tum chu ka huaisen tawh lutuk a in bula thu sawi pawh 2016 ka sawi ngam deuh lo hna ban ti vel vek hei min kheng bet a ni mai. A ka a chan chu maw min chhan chhuak tu US government hi a ni lo chiang lutuk. Ka hre chiang tawp. Min chawmtu hi mihring kal tlang ni mahse Pathian hi ni chiang lutuk a maw? Keimah hian kan tem reng mai nitin hian ka hre chiang lutuk. Hallelujah. Chuvang chuan kan thatna tur hi ka sawi thin hei hi maw? Tangrual ang u kan vaiin Maryland hi ka rin aiin kohhran hi kan lo tam tawp hei Indiana khan tam ka ti a nia maw? Mahse Maryland pawh hi lo tam tak kan nia. Bowling Green te chu Kohhran Pumpui tah hian an leng nghal vek a, kan zu kal khan a nuam lutuk a boruak pawh maw, helai chu kan tam chiah tangrual ila khawvel hi kan van effect nasa dawt em tawp mai a, hallelujah. Sawta ka sawi tum pakhat ka nei lo lawk a ka sawi lo mai thei. Ngaw rawh. Le Lalpa nghah ti ngawle. Mupui anga koh kan ni a, ma ai ai. Mupui anga koh kan ni a, engvangin nge mupui anga kan thlawh si loh tih chuan thlawh chu kan duh alawm. Ai secret key the, the missing key maw is this one waiting on the Lord. Lalpa nghah hi ni. Lalpa nghah ti ngawle. Chuan a pathumna chu Lalpa nghah chu amah nena inpawmchilna chabi is the key to intimacy with the Lord. Tha tak. Mi tam tak tan hian ringtu nun leh rawngbawlna nun hi a ninawm ang hi ka ti thin. Ti khanglang ila maw? Ka inti rau bik ni miah lo tak tak. A chhan chu Pathian nen an leng dun lo lutuk hi hriam. Ka ti tak tak. A boring hmel ngawih ngawih. Amah nena relationship intimacy a awm loh chuan a tana rawngbâwl pawhin nin awm a ni tak tak. Kan hrethiam hlawm fu angah then hian. Tak tak. Chu chu mahse enteh Lalpa nghak chang hi chu Pathian nen intimacy an develop tawp a ni. Le, so how do you wait on the Lord? Aw, ka sawi zung zung ang a chhan chu part 2 a la awm sia. A rei lo nen la hau chu ka ti kha. So how do you wait on the Lord? Lalpa nghah dan kan hre vek tawh. Maryland chuan kan hre vek tawh. Worship, aw, music, praying, tawngtai, in hre em? Khatiang kha ka sawi zel ang. Thlarau chaw thawh kan man em? Fellowship, inpawhna thuk, khang zawng zawng kha rei deuh tih ni mai. Hallelujah. In hre tiam em? What is the key? What is the key to waiting on the Lord? Very simple. You know how to pray, you know how to fellowship, you know how to worship. Do it for a long time. Chu chu in top mai. Hallelujah. Rei deuh tih tung le. Helai tak hi kan nun thlak danglam tu pakhat. In hnenah pawh ka sawi fo. Enteh chu ka sawi leh lawk maw Pathian ropui se. Ka rawn sawi tam tak hi a tawn a kan tawn dawn ni. In hre em em? Hei vang hi nia ka confi em em ka thu sawi hi maw. Kan tawng tlat tawh i hre em? Hallelujah! Chu chu nia mi hei mi theology rawn englo ringawt hi kan ni lo thin tak tak. Chuanin ka sawi ho hi nge then chuan hahthlak lutuk in lo ti mai thei a, hahthlak deuh a kan tawn kha lo nia. Tiang ve kha maw. So chu kan sawi chu eng maw? The key to renewing the strength and flying like an eagle is waiting on the Lord kan lo ti tawh. Ei thlawhsan te Changna tih thar te maw tiang zawng zawng min tiam kha a chahbi chu Lalpa nghah a ni. So Lalpa nghah chu eng nge? There are many things, there are actually many um, applications to this, mahse a most, the most important one is this one. Rei taka tawngtai hi ni mai. In hre em? Mak lutuk hei mai hi ni. Alo en ru aw. Rei lo nghah ka sawi khan hriam breakthrough prayer hi la hriam. Hre zawng ban phar ang. Hre zawng, aw, a tawk e. Zawm zawng ban phar ang ti lo mai ang. Aw, so breakthrough prayer. 2001 I gave my life to Jesus for the 76th time. Lal Isua hnenah vawi sawmruk vawi sawmsarih parukna ka inhlan ta. A hma pawn Lal Isua hi ka lo zui tawh thin a. Lalpa chatuanin ka zui ang che ka ti a. Maw? Chatuan i tan rinawm turin ka inpe a ka ti a, chatuanin thakhat vel ka zui thin kha maw? Ka sawi kha. Tak tak a 2001 I gave my life to Jesus and then this started maw? Lehkhabu pakhat ka chhiar a ni. Ka va han lawm tak kha lehkhabu aw! In that book he talks about breakthrough prayer. Sawi ta a ni. Inhrem? Chu tak chu tuna ka rawn share duh a ni. Enge waiting on the Lord nen chuan what is breakthrough prayer ka sawi ang aw, breakthrough prayer is hei hi ni. In la hria em? The temple is divided, the temple was divided into three parts. Hmanlai temple kha hmun thuma inthen. Enge kha? What is that? A chhung ber kha enge kha? Ring deuhin hmun thianghlim ber. It's called the holy of holies. Oh, and this second part is, what is this? Hmun thianghlim ti le. And this is the holy place. And helai hi, what is this? Bathlar ani mai. Tak tak, oh, hun hliap te the outer court. Oh, outer court, holy place, and then inside is the Holy of Holies where nobody is allowed to go inside except the high priest, that too once a year with blood on the day of atonement. Thisen nen chiah luh phal. Oh, and here the Levites and the priests can enter here. Helai chuan luh theih. Here everybody can come mo tul angin. In chu em? Tha kha ni ta ni. Tian a sawi ta. E hemi ka chhiar hi chu ka van lawm em. A ziak tu pa hi chu ka van chibai nasa dawn van ramah tal chuan. And this So he says, when we pray, when we start to pray, it's like we're starting from here. Oh, when you're having your quiet time, when you're communing with the Lord, when you're worshiping, it's like you're starting from your head atanga start ang ani. Le pazira khan mi ron pui lok se. And ru oh, hei hi in hre tawh dang mahse kan practice ang. Le so lai ngoro a hnai em ya. He lai tiang aw. So lai Pu Albert awmna hi maw? It's like Pu Albert hi Pathian ni ta se. Pu Albert hi tu maw? And he's in the holy of holies. Okay. So God would come as a cloud or you know as a pillar in the holy of holies. Pathian ka tar on thleng thin. Kan chu tiam em? Hmanlai leh tunlai in ang lo. Hmanlai chuan hetah thleng thin tunah chuan ta awm ta. Oh, mahse tah hian lesson a awm ta. So God used to come here, the presence of the Holy Spirit would come here. Tah hian thlarau thianghlim kha maw? Chuan hei hi Holy Spirit kha ni ta se maw? This one, okay? Holy of Holies compared. Just imagine this is the Holy of Holies. Hei. Chuan and this is the holy place. Hei hi eng maw? Hmun thianghlim aw, this part. Helai hi. Chuan kei hi helai tangin ka tawngtai ta ni. I'm starting to pray from here. Ha. In hre em em? Le ka tawngtai ta ni. This is what happens when I'm praying. Ka tawngtai ni. Hallelujah Lalpa ka fak se chawi mawi se ti ve luai minute khat kha chu sawi tur ka hria ka bai hat sa kha. Oh, and I'm praying. And when I'm praying ka tawngtai lai hian we do not know this but the Holy Spirit is actually crucifying our flesh. Kan ti sai a ti hlum ani. Hei, keimahnia hel deuh zia tawngtai peih lo reng hi. Intianga le han hlep teh le. See, see? Oh, chem te angin an hlep te. Oh, he's nangmah when you're praying, when you start to pray, iti sa hi aral mek ani. Inhre em em? Hei Krista khen beh kan ni tawh tih kan hria, hre vek hre vek mahse ka sawi tum zawk chu nangmah hel deuh kha ni mai. Aw, en thui vak ngai lo i hre vek. Zing thaw velah tawngtai ai chuan phone khawih char char a. Kha kha maw kha mi zia kha. Alright, and then i tawngtai ta ni and you continue to pray like this. Oh Lalpa ka fak che ka chawi maw che and you continue Lalpa Lalpa apa a nu te thenawm pa i tawngtai zel tawngtai zel i tawngtai rei tawh rap thlak. Eh, I think 2 hours in to emaw kan tia sana kan en a minute sawm. Tawngtai chho i mak lutuk sana hi thi thin emaw ti tur. Chuan so you continue to pray moi tawngtai char char tawngtai char char tawngtai char char and then maybe after like 10 minutes, 20 minutes, 30, 40 and then 1 hour or 1.5 hours hnuah chuan maw what will happen is your flesh dies completely. Keimahni hel kha a reh tawp. In hre em em? Hallelujah. And then what happens? Mak lutuk chu maw? We suddenly helai tang hian Heta lut ang kan ni. In hre teh em? From here we enter into this place. Enge le? Helai atanga hetiang kan lut a, kan break through thut thin. Hallelujah! Awm an em? Suddenly, you know, you'll feel this. Enge your i prayer kha a rawn nung thut. Hallelujah! Tawngtai kha a rawn nung ta thut mai ni. Aw, mittui te a rawn tla. In hre em em? You might, you might feel excited. You might feel, I don't know, hey, some passion. Engtin maw hian i phur ang. Hallelujah! I tawngtai kha nung tlat. Enge lehkha kha? Enteh, Lalpa nghakin i tawngtai a maw? Tawngtai, aw lal men lek ni lo. Tawngtai rei chi. I tawngtai ta, you pray, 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 pray. Tawngtai lai hian Satanan mi lo be ve sek. Enge tih? Buhfai lei ngai. Chini lei ngai. Chumi chuan a star che. Maw homework ti ngai. In hria maw? Chumi chu all these thoughts comes into, into your head tiraw. Engkim lehkha zir a ngai. Tawngtai lai hian a mak lutuk. Lehkha zir hun hi ui awm duh lutuk a maw? Kan tawngtai chu lehkha zir a lang chuang lo reng. Oh, and then you know, you, you, you continue to pray, i tawngtai zel, tawngtai zel a chu ka ti chu. Chu ka ti chu maw? All these thoughts will come in your head, okay? All, everything except God. Mak lutuk. Pathian ti lo chu engkim a lang thei tawngtai lai hian. Mak asin, oh, tawngtai rei thin chuan in hrethiam vek. Tawngtai rei lo uluk deuh deuh ti ho hi chuan in hrethiam lo ang tak tak. A tha lutuk a maw? Tawngtai rei lo pawh. Mahse tawngtai rei Lalpa nghak tawngtai kher ania ka sawi. Hallelujah! Lalpa nghak tawngtai tiang dang deuh mai nia hei hi aw. Eh, mituru deuh deuh in lo tam asin khawvel ah. So you, you continue to pray, you know, you praying, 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 and then after one hour or something, you break through ta ni. Hallelujah! Enge le, nangma tisa kha ral angin a awm a maw? Your flesh is like dead, and then you break through into the spirit. Tah khan a mak lutuk tawngtai hi rawn nung sar zel. Ha, hallelujah. Hetianga tawngtai tur hian kan infuih tak meuh a ni aw. Engte tiang, so how will you pray like this? You don't have to have so many skills or something, you just have to spend a long time in prayer. Tawngtai rei a ni tawp mai. Mak lutuk chu maw, Pathian nena hla nawl ber chu pawisa. Lalpa hei, chu ai awlsam in hriam, thinlung hlan hi awlsam. Worship leader in rawn sak piang Lalpa ka thinlung ka rawn hlan e, lo hlan ve se. Hlan har ber, pek har ber chu kan hun hi ni. Tak tak. America ramah pei chuan ni ka ring. Hun pek hi a va an har em Pathian hi tak tak. Aw tawngtai tih chuan aw Lalpa chuan sana en sek kan tisa hi ter et et a hriam mahse kan mamawh lutuk eh hetiang tawngtai hi maw rawngbawltu pakhat phei chuan he calls it prayer that changes lives a ti kher life changing prayer a ti kan man em kei chu ka tawngtai ngun lutuk ni khatah vawi thum enge zing ah chawi dawnin aw Lalpa chawi leh thil tin reng chhungin khawm dah kan pa van ami mut dawnah zaniah min veng la Vawi thum a vai bel khawmin second 58 rei lo lutuk alawm i nghak hman lo Pathian a mak asin aw tumah hei min hrilh ngai lova maw kha lehkhabu ah khan ka experiment ta nih chu maw ka va han lawm chiang see there's uh, you know when you give time to the Lord in ṭem Lalpa nena hun in pek things happen in the spirit thlarau hian thil a thleng nasa lutuk hallelujah Keini chu in we want instant everything. Engkim microwave kan duh. Tawngtai pawh microwave. Amen ti kan duh. It doesn't work like that maw. In hre teu em? Engkim i tih zung zung kan duh. Hmanhmawh hmanhmawh an ni lo reng reng. Hallelujah. Aw en ang aw. Tawngtai la tawngtai la tawngtai la ti khan i break through mai ang. Tah pawh khan maw ti zel a don't stop you keep going on. Hriam tawngtai zel a tawngtai zel a hmun thianghlim ah khawah han in Hmun thianghlim nasa lutukin Pathian nena inpawhna i lut mai ang. Hallelujah. So this from here to here that takes a long long time mo. Long long time a long vak lo ai ti than chuan ol lutuk a ti than chuan da ka ngau tian a ral mai ang ka hlan chuan ti than chuan mo ti than lo chuan minute ni pawh a van tong chai rin pawh chu ti kha mase ti than chuan see to to have this kind of breakthrough prayer Only one thing is needed. You just need to do it regularly. Chu ni top mai. Ti thang la mo, then you'll find it very easy. Hallelujah. Then chuan ngai to ring pon dar dar kar khat oi ka thi dang i lo tiang ya teu lo. In break through don thi dang don lo re. Oh, kal man em le. Hallelujah. And that tong. So hetiang tawng so when I read that book I started experimenting maw ka experiment ta ni. So the next day I was on my knees and, and prayed for one hour darkar khat tawngtai ve ta top a tuk ah. Chuan the next day another hour one hour tho a tuk leh pawh darkar khat ka tawngtai ka tawngtai maw mak lutuk Chhungril atangin tui hna chik chhuak ang hi hriam John 4 a sawi kha like I felt the spirit like fountain of living waters angin a rawn flow chhuak in ka feel thei ni chu. Nobody told me all this. In hre te em? Tu man ente I grew up in church. Tak tak Sunday school kal kilim lo man e mi lo hre thiam ru ka ti chu. Ke ka chu ka chawhpawlh ta maw? Church ah pawh kha tiang chi kha ni kha. Oh mahse nobody taught me these things. Tu man min zirtir ngai lo reng reng. Breakthrough prayer hi maw. Hallelujah. I was looking for something 2001 atang khan maw. Before that ka pian thar chuan I wanted something malem ka soi dan hi. Enga mawni hi ka dong. Hey Mizo zawng zawng kan tum vek pian thar dang hluai hin rem. Hei fake hre leh hek lo. Pianthar a dang hluai kha dang hluai kha kan tum a a ngai miah lo a mahse ka lo zawn chu breakthrough hi ni tih ka hria nih chu. Hallelujah! Chuan ka practice ta maw every day tawngtai ka tawngtai ka tawngtai a hnuah phei chuan I started feeling the presence of the Holy Spirit. Thlarau Thianghlim presence ka feel ta. Thlarau Thianghlim presence a feel theih tih tumah min hriat lo min hrilh lo. Hallelujah! Tumah min hrilh lo hrimhrim. Amah ka sin. And chuan ka tong ta ente Pathian in inpawm chil nan nunah ka lut ta. Hallelujah. Pathian ropui rawh se. And how did that come about? Waiting on the Lord. In hre te em? Lalpa ngak tawngtai ka lo chhiar kher kher kha ka va han van nei tak em ka ti tawp. Hei hi maw ka kalna piangah ka sawi ani mai. Tak tak. In tawngtai rei hian maybe every day chu i thei lo ni mai thei maw? I thei a i duh chuan. Dik tak chuan i thei lo. Mahse lo ti chhin ngei ngei rawh aw. In hre tiam em? I maw darkar khatah engzah nge 19 nan man emaw darkar khatah 20 ka lawh tih ah chuan darkar khatah breakthrough hlawh hi tha daih zawk hallelujah. Awm a nem le lo ti chhin ngei ngei ru. Ngawrawh ka hman lo i tih chuan tho hma mai rawh mu tlem deuh mai rawh. Tun tum hi ka inthlahrung tlat ka thusawi ho hi. Tak tak. Ka rawn kal tir kha chu ka polite viau a ti kha. Tun tum chu ka nawr nasa ai a tul tlat alawm. Hemi subject te dik tak chuan Pathian ka rawn nasa lutuk ni zanah maw. Sawi turin min ding ka hria ni hei. Thil dang hei sermon that tha tluang tlam deuh sawi ka tum a. Mahse ka tluang tlam kan mamawh vak lo tak tak. Min ti min ti khurum rum tu hi kan mamawh a ni. Tak tak. Helai revive kan thatchhiatna pet chhuak tu tur te hi hriam kan tisa hal ral tur hi kan mamawh ka ti tak tak. In hre em em? Tisa hal ral te i lo twist ange aw. In thawina ka sawi lo ania. Tisa hnarna ka sawi ni chu. Le kan hre em em aw? So why do you i lo hriat vek to all those things like worship, prayer, reading the Bible, everything khang zawng zawng kha do it for a long time until you feel his presence. In hre em? Until you feel a breakthrough. Engamawni i hmuh hma lo a lo tih hi lo chin tur a lo nia. Tumah min hrilh hek lo. Ani tian min hrilh thei. Ani chuti Dennis i maw rei deuh tawngtai kher lo khan Pathian in a chhang lo mi ni lo lo a chhang vek a. A hminga kan dil a rinna kan dil chu a chhang vek a. Mahse breakthrough a Lalpa nghah hi chuan a chhanna kan duh vang pawh ni tawh lovin amah kan duh vang a ni. In hre em em? Oh, it's not, you see, you may ask, do we have to pray for one hour every day, then only God will answer? No, no, no. God answers every prayer. When we pray in His name, by faith He'll answer even the shortest prayer. In hre em? But here we are not looking just for answers to our prayers, but we are looking for an encounter with Him. Amah nena encounter. Hallelujah! An hre em em le? Pawimawh lutuk. Chu tak chu ka rawn sawi ni chu Lalpa nghah chu enge kan ti ang? Camp ah hian kan ti dawn. Ngawr ti vat rawh, ngaithla rawh, sermon kha tiang a ni ringawt lo. In hre em em? Enge sermon khawi headlines min pe rawh. Ah, chu tiang a ni lo e. Lalpa nghah ngai. Hallelujah. E hemi ka zir atang hian maw worship te kan nei a, rei deuh deuh kan han ti mai chu breakthrough thin alawm. Hallelujah. Kan hre teh awm em? Dang deuh mai nia. Bible a example tam deuh a awm a maw? Chung zinga pakhat chu one very good example chu Daniel prayed, fasted for 21 days and he prayed. Mahse a tawngtai chhanna kha a ni khat ni atangin Pathian a rawn pe maw? Mahse a a chhanna van ti ko rawn keng tu kha demon ramhuai in a lo block a hriam. But he kept on persisting, he kept on praying, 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 and then a tawngtai char char vangin Pathianin Michael, angel Mikaela kha vantirhkoh khan ramhuai kha rawn hnawh chhuah sak a, so the answers broke through in the 21st day. In hre em em aw? Khang kha ni. Tunah tam tak ka business is not going through hei kan chhung kar hi a buai chumi khami ngatinge that thei lo maybe breakthrough ila thleng lo ni mai thei. Hallelujah! Pathian in a rawn pe duh lo ni lo in a rawn la tlang lo mai mai ni kha. I bula mi kha hrilh lawk teh, la nghak leh deuh rawh ti rawh le. Oh. Kan man em le. So there's a part A oh, part A ka zo ta. Hallelujah. Part B tuna. Hemi nen in zui tho a rei dawn lo lungai chu. Part A pawh rei lo em kha. Tak tak a rei deuh a kha chu. So part 2. Part 2 is this how the kingdom works. Pathian ram thawh dan. Pathian in min zirtir bawk bung leh chang ka hmu thiam lo mahse Bible rem khawm a ka hmuh se something called chhiar lawk ang hei law of process and accumulation. Mizo tawng in let tu mawi deuh in kan let thiam tlat no. Tling khawm dan ka te thing ve top. Thil tling khawm dan hi maw. Tlema thiam deuh Mizo tawng thiam bawk sap tawng thiam bawk an let deuh a. Law of process and accumulation. Sangpuiin a leh thiam ka ring a. Oh. Si. Ngaro khalai ching ka fiam. Fiam. Ngaro. Ngaro lok lok. Yes, in che khol dan tha lutuk. So, enge kan lo zir chu lalpa ngha kan zir ni. Tiro. Mi pawn la chau dawn lutuk a, an zuai dawn, mahse Lalpa nghak chuan an chakna an siam thar ti min tiam, Hallelujah. Enteh ka sawi thei nge chu mu hi maw a mak zia chu animal zawng zawng ah hei bird zawng zawng ah hian maw an mahni property mak deuh in hriam, an tar deuh hian vawi khat chu an in retreat thin in hriam. Aw an hmul an pawt kawng vek a maw they'll pluck off every feather everything including a bik hi aman a chhut hlawn anga aw a in retreat thin a khawnge va in retreat ang Virginia vel a nia ka ring chuan enteh kawl vekin awm ah chuan hmul a rawn ṭo leh chuan a rawn tleirawl ṭha leh thei maw khatiang property kha a nei vangin min compare a ni mahse khamiang property hmang tur chuan Lalpa nghak tute chuan a ti ta. Lalpa nghak lem lo tu kha chu i nge chawng zawng vel kha ni dawn ta ni maw? Kan hre tiam em? So, le, fan pawimawh em? Le, kha kha ni ta ni. So how do you wait on the Lord? Do it for a long time. Kha kha lo practice. Please practice praying for a long time. Chuan have this seasons of praying for a long time of fasting and kha tiang kha lo ti thin ang. Ente America ramah hian kohhran nung ber nih tum ang u. Hallelujah. Midang el zawng ni lovin khawvel in min mawh vang zawkin maw. Han flow em em ila e fire awmna reng reng ah chuan e hei nge rannung hi rawn kal mai. Eng awmna chuan rannung an awm mai tak tak. Hallelujah. Le part 2 reilo te. Law of Process and Accumulation Hemi part 2 hi ka rawn share duh nasa chu ministry a awm leh englo lockdown vel in min effect dan a rawn relate mai thei maw. So the Lord taught me this Mark 4 26 to 29 hi chhiar lo lo teng wa please in tin amah vekin Pathian ram chu hetiang hi a ni. Mi leiah hian chi theh sela, engmaw theh sela? Seed nia. Chuan zanah muhilin chhunah tho thin sela, chi chu a zia hriat lovin lo tiakin lo thang sela chutiang chu a ni. So when someone plants a seed, he just plants a seed and then he leaves it and then engtin a rawn ti le? Lei hian amahin rah a rawn chhuahin amahin then first what? A tir berah A kung chumi hnuah chuan a vui, chumi hnu lehah a vuiah chuan buhfang pum hriam a tir berah engmaw? A tir berah what, what comes? A kung chuan chumi zawh a vui, chumi zawh a rah in hriam. So, huai awmzia chu maw heta sawi lo en lawk ru. Pawimawh reuh lutuk hei khi. So there is a time when you sow seeds. In hmuh em khi? You are sowing seeds, there is sowing time. Tu hun awm, tu hun ti mawle. Chi tu ta ti ro. And then chi tu lai hian a rawn rah nghal angem? If you sow seeds today, will it bear fruit tomorrow? Teu lo lo. You'll have to wait for some time ti ro. A dik em? Chi tu hi naktuk a rah nghal ngai em? Rah nghal ngai lo. Movies ah chiah rah nghal. A taka rah nghal ngai lo tiraw. Le Andrew aw pawimawh he thil te he thil hi Pathian min zirtirna chu kan kan member pakhat turu deuh ti tha peih lo deuh hi awm a maw. Chu nu tang chuan ka zir ta a nih chuan experience vek mawle. Chuan ka nunah ka hmu ta a chhe zawng a rawn thawk te maw a tha zawng a rawn thawk te ka hmu ta a ni. Lo en ru aw. So there is this sowing time chi tu hun but chi kan tu hian hun a kal tlang ta a ni. Engmaw kal tlang? That seed you sow will go through a long time. Inriam, it takes a long time to bear fruit. Nga ngai seed time and harvest ti hi Bible a awm a. I rawngbawltu pakhat pek chuan seed time a ni. Seed time and harvest rei ti lutuk a maw? There seed time and harvest. Chuan and then Andrew le see Andrew you want this fruit right? Hei hi hnuam. Hei mi flower hi duh a tiraw? Fruits or whatever. You are sowing the seed hei hi a chi tu ta. Engmawi tu. Chuan hun a kal tlang in hnuam. One week, 2 weeks, 3 weeks. In hre em em? Maybe a month, 2 months. Chuan a tawpah hei rawn lang ta tiraw? Chu chiah chu nia lo hre ru aw. Chumi zawh chuan ra a rawn chhuah ta. Engmaw chumi zawhah there is this fruit bearing time kan hre em em? You start something chi tu a hun a kal tlang a ra rawn chhuah engmaw rawn chhuah ra rawn chhuah ta ni. Ringtu nun pawh tiang hi lo nia maw? Hallelujah. Aw engtin maw lo nih hetiang hi ni. Chi tu hun a awm a rei la lei hian ra chhuah a mahse hun a duh a ni. But there is one problem lo en ru. Ka sawi ka sawng a fiah dawn a nih chu. There is this problem enge le buaina ber chu maw? See the problem is when we start something hei entir nan speaker khan before tih kha rawn zirtir ta cheu ni. Aw Before tawngtai Bible chhiar fellowship sual do lo ti rawh a ti ta. So vawiin atang you start your before you start to pray read the Bible fellowship maw kha nga i start ta ti rawh lo en ru aw. Naktuk ah pawh before i apply tawngtai Bible chhiar fellowship in hre em em. Tuk ah pawh i apply apply zel apply zel mahse en teh mak deuh chu maw see the problem is rah a rawn chhuah hmain before the results come maw before you can see visible results there is a long time and during this time we do not know what's going on in our soul hun chi i tu hi a rawn rah hmain hun rei tak a kal tlang a engmaw kal tlang hun rei tak a kal tlang a a kal tlang lai hian kan soul hian eng nge thil thleng a hre lo ka man em vawiinah nau pakhat thangi kha a break tawngtai ta a ni Bible chhiar inrem fellowship she starting to do that she does it every day tawngtai Bible chhiar fellowship nitin a ti a ti zel a ti zel youth camp a rawn kal a ti zel mahse ka rawn kal ve ziah enge danglamna ka va hre lo ve a ti ta a ni aw lo en ru in the beginning she was like this hetiang vel hi ni hetiang vel a nun ruak in hmu em hei hi this empty glass maw very very empty a lo luh pawn hei a rawn ruak lutuk thil bel re re a ruak apiang a ring leh nghal hi aw bur bur chhia re re hi a ruak apiang a bengchheng an tih hi bengchheng deuh in hre ngai ang tiang hi ni ta ni so in the beginning she is like this aw she comes and very chuan mahse an teh so she's nitin before apply ta ni tawngtai Bible chhiar maw crusade a lo kal house fellowship ah hetah nge kha hemi khua hi Germantown ah kal a then she comes to Rockville she comes to enge Baltimore zui enge khat zui ve zia awm zia van awm lo te something an ti zia I see the same person same worship leader same same enge awm zia tia khalai khan ente maw kan hriat lo chu mak deuh chu thlarau thianghlim in hna lo thawk ani hallelujah thlarau thianghlim engti maw oh the holy spirit is working See, breakthrough prayer i nei lai pawh khan maw lo kal leh lawk. I tawngtai lai pawn in hre em em. You're praying, you do not know what's going on. Tak tak, i tawngtai ni. Daniel pawh ni 21 a tawngtai lai khan a tawngtai maw? A tawngtai chhana van ti ko in lo lo pe tu kha maw? Ramhuai in a lo block ani. Tiang te kha hre lo re re. Mahse tawngtai zel. Hallelujah. An hre em em. He continues to pray. A tawngtai zel, a tawngtai zel. Chuvang chuan ramhuai a van tir ko block tu kha Michael an a rawn hnawh chhuah sak ka ti tawh kha ni sia ka sawi kha maw. A tawngtai mai mai maw ti nun she he he did not know what was going in the spirit realm. A tawngtai lai khan maw. Tiang tho kha ni. Ente tuna he i rawn kal ta house fellowship kei chu kala kal kim zantin engmah kala danglam lo. Oh, something is happening. Enge in hriam? Holy Spirit in hna thawk. Hallelujah. Thlarau in hna thawk mawle. Aw ente hei hetiang wrench hi hmang hei hemi wrench hi i chapona her chhuak mek. Helai zum ven vun screwdriver hi enge nang i phakarna. Helai i acting na Sunday apiang i acting i ti zia na kha a rawn her chhuak ang. Mak lutuk chu maw Pathian hnung kan zui hian. Kan mize chhia hi rawn expose thin a chang hian. Amah hian min humiliate duh vang ni lo, min tih hming chhiat vang duh vang ni loin kan chhunga awm sa reng hi rawn lang mai thin a ni. In hrethiam em? Aw, engah eng a awm chuan ni tlat zel. Tikhan a ti zel a. Mimal angin kan hrethiam em le aw. So, a tui min lo pe lawk aw, bottle, bottle khat min lo pe lawk please. Aw, ai, zen, aw. En ta u, si, thil dang daih kan peng lawk aw. Listen please. Some of you may be thinking this. You know, ever since we started this crusade, there's lots of problem in our family. I lo ti mai thei ne. Crusade kan nei chiang kan chhungkua kan buai tawlh tawlh lo en lawk ru. Mak lutuk chu maw. Crusade te Pathian hnathawh Pathian nung zui chu hmun phiah ang deuh hi nia. Eng deuh maw? Hmun phiah ti ngawle. It's like, you know, cleaning the room with a broom, sweeping the room with a broom. And the he room hi hrem kum tam tak hong please. Kum tam tak hi hrem he room hi phiah lo in om ta se maw? In hrem phu phiah miah lo in he room hi om ta. Hetia en chuan a thlamuang chawp engmah bal a awm lo tiraw. Mahse tun emaw khan if he takes a broom and then starts sweeping engtin aniang a khu vut vut ang a hrem. Inhrethiam em? It'll become very very dusty because of all those dust particles which have been settled for years and years. Kha khan maw? And then you start sweeping tiraw? A sweep char char sweep char char a, chuan engtin nge le? E, pawn lam mi te chuan hmun i phiat ve a, a hmain a hmain kha i ti hrehawm zawk. Inhrethiam em? Hmun i phiat ve a, a hmain a khu zawk, a hma khan a hmai awm dan khan tha zawk. Tunah hmun i phiat ve a, buai tawlh tawlh. Tak tak. Mahse ka hrilh ang che, phiah tlang tur. Hallelujah. In hre teu em? You should not stop because that broom is cleaning your home. Ka man em aw? Kha mi broom khan a ti fai che ni. Tian is a clean che ni. I man em? But, but then, so if you continue, i chhunzawm zel chuan, it'll sweep off every dirt outside. A paih chhuak vek mai ang. Mi tam tak chu dirt tam lutuk. Bo, hei, enge, Bawlhhlawh tam lutuk kha ralmuang deuh a awm vang khan an duh tawk a maw? Hetiang deuh hi thleng thin Pathian kan zui tan hian many times because the Holy Spirit is working Jem buaina a rawn chhuak ve ngawr a i rawn kal a kan khuaah hian ka fapa zu in nasa zual ka fanu chaw heh zual kei pawh ka tho tlai zual ka hre tawh bik lo whatever tak takin A mak a zir a, a hmain kan buai emaw tih mai tur hian a thleng fo mai. But actually because God is working. Pathian in hna thawh vang a ni. In hre em? Pathian in a chhandamna a redemptive broom maw a chhandamna hmun phian hna thawh ve mek vang a ni. Hei hi mak lutuk asin. A ni ziah. Amah ka chuan hei enge kha in man tiraw ka sawi chu amah chuan tian a bet tlat a dust kha a tliang hei buai nuai a awm lo mahse phiah vanga buai nuai hi hemi phiah vanga buai nuai hi maw lo mang ang re re suh Pathian in tih zawh vek a duh hallelujah Lal Isua ka zui ve hian kan chhungkua kan inbuai chu tiang don't worry God wants to finish what he started Aw, Pathianin bul atang kha zawh a tum vang a ni. Hallelujah! Kan hre diam em? Pathian zawh tum. Umm. Le, back to the subject. Andrew, a tirah nin mu em? Hetiang velin empty, so that girl comes in the in the fellowship in the church very very empty, but she starts applying before. Enge before chu praying the Bible fellowship, saying no to sin. Khang kha tawngtai, Bible chhiar, fellowship, sual do ni tin apply tran ta. Maw? Khatiang an apply an apply kha a chhunga thil thleng a hre si lo. Ka kal ve ziah, engmah ka danglam lo, enge awmzia ti a ti tia mahse an tel lo en rua. Look at this picture. In maw em? Ni thum hniah hnuah chuan thlarau hi tiang vela khat a lo ni mai thei. In hre deuh em le? Chuan after kar khat hnuah after one week in hmu em khi? After one month thla khat hnuah kan hmu em? And after 6 months kan hmu tiraw? And tuman ka kal ve ziah enge awmzia maw U Denisa Virginia ka zui a Pazira sawtah ka zui a in chuan enge awmzia what's the point ni lo ni lo awmzia awm and then Andrew 8 months kan hmu em and maybe after one year thla khat nu velah chuan a rawn overflow mai ang hallelujah kum khat nu velah chuan in hre te em aw this is what happens hetiang hian lo thleng thin emaw eng lo ngaithla zel ru aw rawngbawltu te pawh hi maw they are hidden hei thu rukin an awm a ni a rukin an lo rin awm a ni hria em. A rukin Pathian an lo bia, they are praying, fasting, reading the Bible, fellowshipping, an ti zel, an ti zel. You don't see anything from them. Ma, an nuna engmah ra in la hmu lo. Ti zel a, ti zel a, ti zel a. One year or something, a rawn overflow flow hnuah hian mi zawng zawng ehe Pathian in a van hmang em em. Engtinge a rawn din chhuah thut a in ti mai ang. This is how it happens. Hallelujah. Chuan hetiang vel hian rawn awm dawn e, khai full of fire. Thlarau power in a khat dawn kha pa kha. Oh, amah khan huan hring dup ang a ni dawn. Hallelujah. Awm a nem. Oh, thlai hring dup ang khan very fruitful person maw ka khan ni. So, enang chuvang chuan start something. Hallelujah. Naktuk zan fellowship pawh kan inhmu vek ang. Oh, khuar inah khuar inah kan flow viau ang. In terms, so start something. Number two, do not quit. Bansan su. Hallelujah. Eh, Maryland hi kan breakthrough dawn. Nga tinge kan quit dawn lo ani. Pathian min pui anga. Tiro kan bansan dawn lo reng reng. Tleirawl camp kan nei a Indiana khan Kan beidawng zir nen chuan hetia en hian tak tak thu kan sawi a, flow tawkin kan va kal a, an ngaithla te an awm te an ngaithla room ah aw lehlamah hip hop an play ri dup dup hallelujah kan tia hip hop a rawn rap dup dup in tiang vel kha a ni mahse tawp an break through tak tak mai a Mizoram leh Kelkang ang chiah chiah in a awm mawle tak tak an tlem a ni mai a chu zawng chu Pathian ropui se ngati nge in hria em an ni khat ni hnih ni thum vel enta fasting we call for fasting maw fasting kan tia 65 vel an lut a surprisingly 40 people volunteer to fast camper zinga mi 40 vel kan fast dawn a rawn ti mak asin aw khang ringawt pawh kha kan tan chuan breakthrough a ni. Ente fasting tur ka ko ringawt te pawh dawn pawh khan Lalpa fasting tur hin ka invite dawn tak tak em ka ti nawn nasa lutuk a Pathian khan ti rawh ti rawh min rawn ti hian ka hria maw? A van lawmawm em? Kan bansan lo in hre em em aw? Ente tunah hian kohhran hruaitu te pawh chang hi chuan beidawng ve thin maithei tak tak ngati nge kan members ngati nge tah lo kal leh te ngati inkhawm lo leh te tithe pawh pe lo chumi te Bansan reng reng suh, God is working. Hallelujah. Pathian hna thawk. In hre em? I fa tan i tawngtai, i nau tan i tawngtai sawi tum. Nothing is working. No, bansan suh. Hallelujah. A phen ah hian thawktu awm reng. Thufing te bung sawm pali ah thawhrim apiang ah hlawkna awm. In all labor there is profit a ti. Thawhna zawng in all labor. Lalpa vanga i thawh hrim hrim chuan lang lo mahse hlawk hi awm ngei ngei. Fan tha em tiraw. Ka lawm lutuk ania hei. Chuan ti char char do it regularly. Hallelujah. And then look at this. This is the law of accumulation. A ti chuan you are zero mo heta i zero phot. And then after one month, in mo em? 2 months, 3 months, 4 months khan i lo kal anga i hriat lo lai hian te then you're praying and you're praying reading the Bible i tawngtai Bible chhiar mo i fellowship tawngtai Bible i kal zela kal enge ka zui ve se enge om sia om sia ma se hoi let lamo ehe ka lo van kal thui to em em i ti mai ang Hallelujah! Kan hrethiam em? Tiang vek hi ani aw Pathian kingdom hi thawh ti zeuh zeuh ho hi an a lawmawm nangin a lawmawm lutuk lo. Tak tak ti char char ho hi an van nei ber thlarau ah chuan maw. Hallelujah! Hetiang tricks te hi aw ka rawn Hril cheu lawm hle ru. Ai mi tam tak miss ania hei hi. Ngatinge thu ka hrethiam sia hemi hei vang hi law of process and accumulation an hre lo maw. Laklawh an bansan leh daih a. Pathian rinawm takin thla khat an bia. Rinawm takin thla thum an bansan leh maw. Kha vang khan hei a mumal lo ni chu hriam. Chuan then chi just the opposite is also true. Opposite pawh enteh nangmah hi maw entir nan Tiang vel hi i ni tawh. Just imagine Hrem, you've been coming to this church for 2 years, full of fire. Hrem, kal ziah zan in tawngtai inkhawm ah youth ah ka tel, MUMY ah ka tel, MUMW ah pawh ka tel, MUMZ nge awm all ka tel vek. Engkim ah ka tel chutiang khatiang i ti ta. But enteh i rawn kal lo zeuh zeuh i man em? Pawilo ka skip mai ang ka hre tawh tho an sawi tur. An style ka hre. I lo tla hniam tak tak. Pawi lo ang rawh nakinah thla leh ah ka hre tho sawi tur tla hniam leh ka man em? Tiang ka lo tla hniam leh hriat loh lai hian maw kan lo hniam hman fu mak lutuk. Hei hi ngaihthlak a nuam miah lo tih ka hria mahse kan mamawh tak tak. Enge lockdown laia thil thleng alawm thlarau kan hmu em ka sawi hi. Hei hi nia lockdown lai kan ministry te kan team te kan kohhran te vaw chau tu chu maw pawi lo a kan inkhawm ta next ani mai a. Ngara pandemic a ti zel ti zel a a ti chung hian tla zel tla zel a a tawpah chuan khutah kan lo awm a maw kan thu tiam em le a mak asin aw ente hei hi a dik a ni tih hre chiang zawng ban phar tulu experience or no thil observation atangin dik tih hre chiang zawng a dik asin aw he thil mak lutuk ente maw example kan hmang lo There's this person in the ministry hmeichhe pakhat a hming chu Ziri ni chuang lova just an example oh and that a tir chuan she was like this tak tak hetiang vel hi nia mahse a lo kal lo zeuh zeuh ai hriam she started compromising she started hanging out with worldly friends I think then a kal lo zeuh zeuh lo kan hmu leh tawh chuan maw amah hi hetah lo awm tawh kan hre em em rinawm taka Pathian a lo tih hi maw a lo inkhawl khawm ai hriam rinawm lo tak an tih pawh i lo inkhawl khawm tho va It works both ways. Tak tak. A van ngaihnawm lo em tiraw. But, but I'll tell you, i rinawm so irregular chuan maw, see, if you are very regular in prayer, reading the Bible, this is what will happen. Andrew, chhungril atangin chakna rawn awm tlat. Hallelujah. There is strength from within. You don't have to be loud and say hallelujah all the time, but there is strength from within. Chhungril atangin chakna awm tlat. Thlarau chaw ei regular ho chu maw chhungril atangin chakna awm. And also en rawh Pathian lamah kan nem a thu leh thlarau min khawih hma there's this tenderness we have towards God and the things of God. Mak lutuk thlarau chawm regular chuan hallelujah. And the next one thlarau lamah kan phur we, we are passionate about spiritual things. Tak tak phur lo hi hreawm tawp. Phur lo phur lo chunga ka tih ve zia chu exercise lak hi nia maw. Passion hi ka nei thlawt lo chuan chu ka tleirawl lai chuan ka nei nasan chu hei six pack all this I want khatiang tlang vel kha ka duh ve ni hian. Hei sek ka duh ni. Hei t-shirt a tia rawn bulge t-shirt a rawn tih vel ka chak vang khan goal ka nei a tunah chuan khatiang vel chakna pakhat mah ka nei tawh lo maw. In hre em em exercise health vangin pei lo chung chung hei pastor pa te treadmill ah ka va chuang khan ning rap tak ka ti lai pon tak tak chuan a nge a dumbbells kha mo hei pi ma pui mi ho sak ka tia tia ka choi hrem passion om lo ra ka ti ve hram hram kar khat a voi khat nang tak ma se mo a ano tharau kan chom regular lo chuan ente ka soi hi a rei deuh hlek ti ka hre nang a pawimawh lutuk a mo It's very very important taktak. Thlarau lama kan phur kan phur top thlarau kan chawm regular chuan if you are regular. Number 3, thlarau zia alang nasa the manifestation of the spiritual character also increases. We become more love, more loving, joyful, patient, kind. In em khang kha. Galatia bunga chang somni pani kha aron lang mai kan chawm that chuan. Hei zira pawh hin zawt ula testimony soi tur hreng ngawt ang. Amah hian ti thin awm ka khuai tam tha lo ka ngo a sei deuh thin a ti. Kan ngo hi kan ki te lo sei deuh a mi kan duh aiin kan hawl na thin. We become very irritable and everything. Andrew rong ball duhna leh chakna pung in hriam hei kan regular chuan our vision kan vision pawh sang our desire to serve God and the vision increases tak tak when we are regular. Hallelujah. MUMC hi maw tiang hian an kal reng te u kum thum chung khit an thlawk ang. Tak tak. Chu chu ni zel mai. Khawvel hipna tla hniam attraction of the world decreases. Khawvel hian min hip thlawt lo. Indoor ah kan awm a, MBBS kan zir a, nitin kan fellowship every day one hour quiet time at least one hour for me every day. Every day fellowship Escape thei lo, no escape every day for um, 2001, 2, 3, 4, for 3 years. Khatiang kan an awm chiah mai chu khawvel lam hian kan a vek thei. Enga tan mah kan ngai lo tak tak. Hallelujah. Nga tinge khawvel in min rawn pawt teh. Min pawh nei oi avan na em lalpa i hnung zu hi kan ti reng san. Kan chawm tha lo a thlarau hi maw. Min hip lo na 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 chuan engah mah kan ngai hleinem an dawt le. Rinna leh thil dangah kan pung duh. Our faith increases in other things, the authority, everything we have in our spirit increases. A rawn pung mai. Hallelujah. Kan regular chuan a mak lutuk. A dang leh enang sual huatna pung. The hatred for sin increases. Sual hi kan ngaih thei lo tawlh tawlh. A mak asin. Sual nen kan comfortable lutuk hi chuan a dik chiah lo. Aw, and Pathian min hman ni kan ni thei tawh chuan we can be used by God more. In hre te em aw? Hallelujah. Hetiang tur hi kan ni. Chuan others adang pawh thanna chitin reng awm. You have growth in all areas if you are regular. Hallelujah. Adang en leng. And just the opposite is true. I regular loh chuan vawiinah thla chaw i ei, thlarau chaw i ei, thla khat hnuai ei leh rinawm takin thla thum hnuai i ti leh khatiang lek a nih chuan erawh hetiang hi ni. You become weak, chak lo. Engmaw kan nih? Chhungril atangin kan chak lo. Pawn lamah chuan Johana bungdum chang 60 te, Rom bung sawm chang khua chang sawm i khaw chhuak vek thei. Khawngaih chhandam i nih zia i sawi zuap zuap. Mahse kan chak lo tlat. A dawt leh Pathian lama kan nemna hi a tla hniam. Hetah hian ka inteh hmasa ber thin. Thlarau ka chawm tha lo a nih chuan Pathiana ka tuina tla hniam atang hian ka in hmu thin. Feelings leh emotions ka sawi lo maw? Hei min khawih tawh lo Pathian hian in hre deuh em? A aw te hi vang raih mai ni. Kan van hrethiam tak em? Hai Covid chhuak ho chuan kan hrethiam vek ang ka ring. Thlarau lam phurna a bo, passion about spiritual things just decreases. Thlarau lama kan tuina hi a tla hniam tawp. Kan regular lo chuan a dawt leh thlarau zia, the nature of the spirit becomes less visible. In hre em em? Kan tisa tawlh tawlh ka sawi kha. Chuan enteh Pathian rawngbawl kan ning, biakinn rawn in hman kan duh lo. Enge tulna kan hre lo, sawma pakhat thil hlan pek tih vel hi a tulna kan hre lo, engvang nge choir ah ka rawn tel ang, zaipawl ah ka rawn tel ang, a tulna kan hre lo reng reng, mak lutuk hei thlarau thil a ni tlat a kohhran hi chu maw flow a ngai thlarau hi khawvel englo organization ni tlat lo maw thlarau a kan flow lo chuan kan ti hlei thei ngai lo. We are tired of serving God, our desire for commitment decreases, we don't see any point in committing to the church tak tak. Hallelujah. Dawt le rinna tla hniam your faith will decrease. Oh, 911 i ko ngun ting ani mai. A poi lo nia tak tak a. Khawvel lamin min hip top voi thlak lutuk amak asin tian min hip top. UK hei ka hriat hmasak ber chu UK kan zin hmasak ber 2010 khan zin hmasak ber timela voi khat che kala zina. Oh, 2010 kan kal khan UK amak asin ka quiet time dose kha ka phalo mo. I wasn't praying as I used to, as I normally prayed. Ka dose ka phalo. Mak lutuk nula ho khan chhelo ringawt. A ngai reng khan nia. An rawn chhelo. Hei engemaw man min hip na hi nei tlat. Mahse ka tan ka inhmu chhuak khuai tam leh vak a. Vat ah an chhe leh mai. Tha deuh mai nia. Chhelo hmu thei lo, chhelo hmu thei lutuk ho kha hre ru hei hi. Sual pawisak loh tawlh tawlhna, we become very tolerant towards sin. Tak tak, in hre te em em? Oh, some people may talk of abortion, murder, it doesn't affect you at all, engmah min affect tawh lo. Tak tak asin. Hallelujah. En ang aw, hei hi ni. Chuvang chuan enteh, i chaw ei tur hi ei fo lo chuan i chak lovang, i thlawk ni amang. Kan hre te em em? Aw, a tawpah tui uih tiang khi ni mai ang, in hmu em si? Look at this. Khi ai ro leh zualin hmu dem khi. Umm, thlarau chawm lo hi a pawi a ni. Ene he subject in hrethiam em ka sawi hi. Kan ministry tan lutuk a design deuh a nia maw. Hei kal regular ho tan hian. Kal regular lo pawi zia. Church a sawi chi ni nge ni lo pawh ka hrelo mahse I felt led to say this maw. Pawimawh in ka hria. Mah a chhan chu ti tawp mai ang kan van nei em a Maryland hi chu maw. Ka ti tak tak thlarau ah hian. Chuvang chuan thawk sang ang u. Hallelujah. Awm an em? Hei hi nangma picture a ni, nangmah tiang tur hi a ni. Thawk sang rawh. Thlarau chawm tha pe lo chu thlawk sang thei lo. Thlawk sang tura design hniam tak a thlawk tiang khi. Hniam tak ente a thlawk hniam bawk sia, a ka ang bawk sia. A phun nasa ngawt tih na phun chiar thlawk sang bawk si lo phun chiar maw. Mi tam tak hetiang hi ni. Kan hre deuh em aw? Kan man em ka sawi dan hi. Aw chuan hei ar note angin chiap chiap kan ti ngai hriam. Tak tak kan thlawk sang lo kan calling ah hian kan awm dawn lo. Chu chu ne pawi tawp. Mi tam tak hi I'm very sure God has called them full time hi chu ka chiang tawp. Mi tam tak hi maw. Mahse an chawm tha peih lo vangin ente Ka sawi hi chu an kan lak kawi ka hlo mahse kei pawh hi full time a kal lo turin temptation ka nei nasa lutuk a, chhan chu ka tih dan kha a tluang tho nih chu maw. Mahse hemi principle ka hriatna hian min chhan chhuak. Hallelujah. Hetianga kan thlawh hniam tawh chuan maw enteh we don't even care about what the Lord thinks, we only think what will people think of me. Hriam ka lang mawi em, ka la rang rau em, pastor in min awi ang em, do I look okay? Hetiang Hetiang rawt hi kan buai tawh. Mi zawng zawng ei theih ni kan tum. Ni chu em em? Hei chicken, chicken hi enge awmzia in hriam? What's the other word, what's the other meaning for chicken? Ni nang mawle hei ar bakah kha chu chiang ta. Enge meaning dang? Dawihzep tihna a ni. Do you know it means a coward? Chicken awmzia in hria em? Dawihzep. Coward tihna. In hre em em? Mi zawng zawng ei theih thlawk hniam bawk si. Mi zawng zawng ei tur chicken i ni mai ang tiang khi. Chuvang chuan hriang u aw. I'm telling you. Thahnem ngaihna ka sawm chu ni. Sang takin Pathian God's best chang tur hian lo thlawk ang che. In hre em em? So how will you do this? Very simple, wait on the Lord regularly. Give time to the Lord. I inchhir lovang. Number one ah, more than your wife or your children or your kids or anybody, more than your phone, mo mole i phone mol kha Kha ai khan give time to Lord in prayer reading the Bible i in thi lo ang chatuan in ti ka tiam che ni hei hi i thawk sang ngawt ang chuang chuan law of process hi lo thei ngi lo ang che hallelujah kan lawk pui em tak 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 em Ela Lisuan eng te ti kha chung chu zawm ule in enga thawl ang ka ti chiah ni ai ka sawi dan hi in lo in lo in lo ngai in lo ngaihthlak thiam ngei ka ring a So Virginia kan inhmuh ngai ta a ni. Hallelujah. Aw, ka hna ka chawlh thei lo a tih kha chu chawlh theih kha chawlhnih hna kha dil mai tur a hallelujah. Kum nga dana vawi khat chiah camp kan nia. Tak tak i maw hei ka hria lawm ka zo dawn. Ka sermon chu zo tawh enteh. Lockdown in mi zawng zawng min effect kan guest speaker hlimpui ah kan sawm pawh a rawn sawi atian in lo en em ka hrelo kan ro tih chu kan pawm tlang an ti nge lockdown khan min vawt mi zawng zawng hi tak tak a then chuan difference engmah an hrelo maw mah pawn flow chuang lo a mi tam tak hi mahse hei rawngbawlna kal tha ho pangai kha chu min vawt down ve lutuk mahse Pathian in min restore a duh a maw.